Genesis bungsom li pali Josephana wapau tin ani chuan a in en kol tu hnena chuan khami teip kha an phur thei tokin buin ti khatla an tangka theu chu ani prong bula da theu ro tin kanau tangkarono kha anno pangper I prong bula da ro abu man tangka nen khan ti in thua pe a ti chuan ani chuan Josepha tu soyang chuan atita a tin khuwa var vele an ni chu an sabeng tung tenen chuan an kaltir ta a tin khuwa ta an kal chuak chu an la thlen hlat ma in Josepha chuan a in en kol tu hnena thola mi te khawa ro tin I phak vele an hnena engti ziange thilthalwa in rul ni kha kapu wain in na le ai na nge anil vem ni hetiang inti hi inti sualani tiro atia tin phaka chung thu chu an hnena soya tin an ni chuan an hnena kapu engti ziange ni hetiang thui soi ichia hlote hian chu tiang thil kan ti lo tur zia mai chu ngai te kan iprong bula tangka kan hmu te po kha kanan ramatangin I hnena kan ron ken le kha engtin nge ipu ina mi tangkaruai mo rangka chakemo kan ruk theang le ichia hlote zinga hian tu po I hmu na piang chu thiro se keini po kan pu boya kan mayange antia tin ani chuan ole in thuang zel chuan niang miang amai ro chu tu po ka hmu na piang chu ka boya omanga nangni ro chu soisel bovin in omang atia chu vele chuan manmo takin mani ip chu leya an la thathewa mani ip chu an hong theu boka tin ani chuan an upabera atana an no pangber thlangin azonga ti chuan no chu Benjamin ipa chuan a hmuta a chu vele chuan an silfen ta chu an pothlera mani sabeng tung chu an phurtir le thawa khuwa chuan an kirle ta a tin Juda le a unaw te chuan Josepha in chu an vathlenga ani chu ta chuan alola chewa tin ama chuan an pok khup ta hloma tin Josepha chuan an hnena engthil nge ni inti tak ni keimang mi hian ayan en thiam nge yang ti in selvem ni atia tin Juda chuan kapu I hnena enge kan soita kang enge kan hrilang engtin nge kan in soiven ta kang le pathianin ichia hlote solna chu amu chuak ta ni hi ngai te kapu iboi te kan ni tak hi keima ni le akuta no an hmu na po hi atia tin ani chuan chutiang chuan ka ti lo tur zia mai chu akuta no an hmu na chau hi ka boya omang nangni ero zong thlamuang takin in pa hnena han kal ro u atia Benjamin tan Judan adil chu vele Juda chuan Josepha chu avanaya o kapu khongai takin kapu ichia hlo hi ibeng hriata thukam khat mi soitirla ithin ur chu ichia hlo chunga hian altirlul suang che nangzong faro angmai inisia kapu nangin pa emo unaw emo innayam ti in ichia hlo te hi minzota tin kapu keinin ihnena hian pa putar takle atarlam fa no pangte kan neya chumi u chu athia anu shina chuan ama chau chu ala oma apa chuan ama chu amangai hle mai kan tia tin nangin ichia hlo te hnena hian ama chu kamita ka hmu theinan ka hnena ron hruai tharo itia tin kapu keinin inena taite chuan apa kalsan theilawang apa akalsan zongin apa chu athimai don sia kan tia tin nangin ichia hlo te hnena hian in tlumper chu in hnena alo chuk velo chuan ka hmelin mule to lawang itia tin heti hiani a ichia hlo kapa hnen kan han thlen chuan kapu ithu chu kan hrila tin kan pa chuan kalle to ula bu tlem tal kan tan suk leile ro atia tin kainin kan zuk kal thei to lawang kan tlumper hi kan hnena atilve ero chuan kan zuk kalmayang kan tlumper hi kan hnena atel lo chuan chumi hmel chu kan hmu thei don lovani kan tia tin
ichia hlo ka pa chuan kan hne na kanupui chuan fapa pahnih mi hrin sakti in hria tin apakhat chu ka hne na ta akal chuaka po som vekin a om ani nge yang katia chumia china chuan ama chu ka hmutalo wanga ti chuan hemi po hi ka hne na ta in hruai bawa to sual azuk to chuan kalutuak hi lungai nein thlana in liam tir don ani atia chuti chuan taite hi kan hne na tilwa ichia hlo ka pa hnen ka han thlen chuan anun na chu taite nun na nen ain som tlatawangin heti hi ani anga taite hi atel velo ti a hriat vele athimayang ti chuan ichia hlo te hian ichia hlo kan palu tuak chu lungai nein thlana kan liam tir don ani hi ichia hlo hian I hne na karon hruai le lo chuan amo chu kumkhua in kapa laka ka phurang ti in kapa laka chuan taite chungchang thu a hian amo phurtua kain siam to si a chuti chuan khongai takin ichia hlo hi taite aya kapu iboya min om tirla taite hi a u te hne na chhoti rang che taite a ka hne na tillovin kapa hne na engtin nge ka chho theyang kapa chunga chiana thleng tur chu ka hmuanga sin atia